Best collection Mizo channel clear tu te chibai le vek ole. Garud Commando Force te hi Indian Air Force abi ka bai pui thlak tu Poland ni a. Sang ni pali mim kut thla khan dinani. Tun a hian Garud Commando te hi sang khat zanga vel anom me ka ni. Garud ming hi Garudati atanga lak ni in Hindu sa khorin na a pathian tirka sava soina ani ome. Heng Garud Force te hian thlona tum hun him lo le ven ngai deuh ven te mitang khang chan chua le zon be pui thlak na te khua rel chiat na thlenga te cha chhuakin an tholok thei hle India ram mai ni lo tun a hian Garud Force te hi Congo a even remna sipai angin anom me ka ni kumsang ni pakhata Jammu and Kashmir thlona tum hun bhayani tum khan Indian Air Force a commander haute chuan hel haute chet na le akai hnoya abi ka che tur din an rel chhota ani Indian Air Force te hnoya abi taka tuai hriam le training na in Garud Commando tur hi la kan rel ta ani heng Garud Commando te hian hel pol ve le chan chuan na tho te en thlak na tho le fir fiak te baya be pui thlak na te thlona tum hun hel le fir fiak te be na laka rang taka chan let te chu an na berani heng Garud Commando te hian Indian Army te mamo an phuruk ve fowanga ya Army te mamo na zona Garud Commando te po hi an fe chhuwa chang tam hle ani an din tir lai vel kum sang ni pahni vel kha chuan Commando sang ni vel lak tur ruam anani a Tiger Force tia din an ni a anu dewa Garud Force tia thak ani chhole ta ani Air Force lam mamo na a din an ni hnuwa India sarkar chuan kumsang ni pathum khan Garud Commando sang khat somriat zet chu Indian Army para commando le Indian Navy Marcos te anga training turin atifel chhota ani hemi hnu hian Indian Air Force chuan batch masaber tur Garud Commando za thlang chuakin Indian Air Force training na thaber Belgaum Karnataka training tir an ni ta a mipui hma February ni ruk kumsang ni pali chuan Garud Force te chu inpho chuakin batch masabera mi za training atangin mi somruk pahnih te chuan New Delhi a passing out parade an nei ta ani helhawin pathan ko tan be hnu khan Garud Commando te hi ti len chho an ni bok Garud Commando te hian mo phurna hrang hrang an nei a soito angkhan airfield ven him na te mitang le mi hren chan chhuah lam hna tho te mel ma te lu chua tlan khal turin Indian Army a para commando te le Indian Air Force a Marcos te angin abik taka tuai hriam an ni ta ani ramrishula sipai hmanro poimo radar te airfield le hmun ma poimo veng tur hi Air Force Police le Defense Security Corps te man an ni bok thina an mo phurna te hi indona muala le hun ral muanga te then hran ani a chung te chu lo en le thok thokila indona mual le mel makara an mo phurna zinga fir fiak ten mi an hren chan chuana konga thei top chuate hel ho chet na muala thlona pu emo sipai dang emo thlona tanga zuang thla tangkhang chan chuana thote boruaka mel ma te thlona le man ruwa te lo dan be a lo tuk dol radar ven him le Michelle le indona hriam hrei thununa vilte Army le Navy te mamo angzela boruaka ral thuama tan pui mel malam tum hun chut chiat le an tharui cha sakte chu an mo phurna lian zuan an ni a indona emo inbeina lo omin ramchhunga thlona tum hun mel ma te beina tur laka ven him te indona ral thuam hrang hrang ven him le
in do thlawna dah khawmna in ven him te pawh an mawh phurna zing a hian a tel ani hmun ral muanga an mawh phurna te lo en le thawk thuakila in do lai ni lo ma se thlawna tum hun ang te hi chu ven him ngai reng an ni a abik takin ramrishula thlawna tum hun ven him ngai bik ven him hna hi garut ho kuta da ani deuh bika in pomchil le hel ho che thuta che chhuak ngal turin Garud Commando te hi anin kau reng bokani thlawna hruai koile mitang chan chuanga ya abik taka training pe kan ni a chung te chu an mo phurna ani khuarel chiat na thleng thuta te che chuakin na tangkai takan thok bok thren army le navy a commando te anga trangsa emo force danga tanga a tha lor ngot lovin Garud Commando alut tur hi chu a hran pa la kan ni thrina airman la kan ni don hian Garud Commando lak ngal an ni tlang puya kumtin advertisement chua ani threna ni training khirzet mai paltlang angai ve a Garud Commando ni tur chuan airman training lai hi an hun nei om chhuna ni chumi om zia chu training lai ti tha te le Garud Commando atana theina nei fal deuh te training lai hian chin chia an ni thin wang ani training lai an che dan te chu chin chia vekani awangin training lai a che that hi apoi mo em ani Garud Commando training hun chung hi kar somsari pani bor vela ni tlang puya special force dangzinga rong route training basic training reiber an ni hialani training laya chol neu nen phei chuan training hian kum thum chung au hialani training tana tanga thlathum chung hi probationary training ani a heta hian rong route tharte en chin na le tuai hriam na nei in training course le atan tuai hriam an ni hemi hun chung hi Garud training hun chunga chuan training ban san tamber hun ani a he training hi New Delhi bula Ghaziabad ta Hindona nei thin ani training le chuan special operation training an ti a beipui thak le ralrama che tak tak tura in tuai hriam na nei chho ani a special force dangte nen training ho ani tlang pui NSG commando te le commando dangte nen nun chan zir ho ni fawa parachute training school akra ate thlona a chet le zon thlak an zir thin boka heta hian Indian Army a paratrooper te nen an training ho thin ani training lia chuan ram hnuai le vuram le mun hrang hranga che dan zirin anin sorbing le a Indian Navy te tui chen zirna naval diving school ate cherhriam an ni a army training na thaber pol vaireng te a counter insurgency and jungle warfare school CIJWA sa te helpol te phil le ma chhon dan an zir bok thin ani training to bera hian ataka thok chuakin Indian Army te zinga chetla in ataka thoka ton hriat nei turin ralrama cherhriam an ni le a he training hian an ma ni ya mason na le ton hriat tam taka pe ani hemi zo hian Garud training ho hian advanced training nei le in hel ho te nen in pomchil le in thron thut na lo ma chhon dan tur te ram hnoi le vurama dam kho chhuah thei dan tur survival techniques hrang hrang an zira ral thuam le man hrang hrang khoi dan thiam taka zirti ran ni bokani Garud Commando lut tur hian kong nia oma longai thale lokila pakhatna direct recruitment seitongin Garud force hi special force dangten sipai dang che tha le theina nga deuh an la lut ang ni lowin sipayemo force lama la in hnim phumi lo tan po lu na chan sa omani Garud Commando atana direct alu hi Marcos tele parate ain training paltang lo thuwa ari sa sang hle a omzia chu Marcos le para special force te NSG po ni se an main unit atanga ron kalte an ni a training line hrisel lo wangemo taksai na tin lo wanga an training tlon pei lo ani chuan an unit puya an hnanga yan zom le mai theya Garud Commando director ron lutum training mek te ero hi chu an training tlon thei lo ani chuan
Air Force unita kirve thei ani lawa pon thua te la mani in lama ho wang anga yani an training chunga probation period hi a hau tak ve zeka bansan an om vele teu train direct recruitment hi nei fo hani lem lawa Indian Air Force 10 Garud lak na hi an thok train ani tunami ve thung hi chu Air Force airman a an lu in Garud tan lu tan ni lem lawa reife an tho to hnuwa officer te an kai chho hnuwa kum khata tan te Garud Commando a lu turin du thlan theina pe kan ni a ma se mi chung chuang le taksa le ril ruwa mi in fit bik te tan du thlan na hi pek thin ani chawani hemi te ve thung hi chu training an zo thei lo ani pon unit pa ngai an parent unita an let le mai thina pon thua te la mani in lama ho ve kherangai lo thung ani airman a po y group ho hi non technical an ni a heng ho hian Garud luna chance an nei bi ka airman x group ho hi technical an ni awangin Garud force an lut ve thei lo thung ani Indian Air Force hian airman a lut tur hian kumtin hriat tir na ti chhuak thina airman a hian group y le group x te la kan ni thina soitawng khan group y non technical ho hian Garud Commando a luna chance an nei ani kumtin January ni somni ai tlai lawa hriat tir na ti chhuwa thina ni a dil na hi online veka buai pui angai to ani March thla vela exam nei thinin pol som pani emo atluk pui pass an ni ngai thunga mark za som nga an hmu tlin ngai bokani in zava in ang tha le vek ole